Và in hi des pil hian lo nga khop me Jawaharlal Nehru Stadium han thlen phei ma parungot po hian field engmaw zat hi a in tlar phei ani chumi chuan training sarkarin kalpui ranga training hi engtik lai po in heng field ate hian an om ani tina kalkong atanga veilam pang hi bus terminal phei vekania bus interstate bus zong ta hian an din khom na le an chhuat ran na ani a khwal zin te bus manga mani mun pan turte mani ram mani state pan tur chu hemi mun atang hian an chuak thin ani tu na kan kal phei na lampang kan vei lampang tar bus terminal next zo chi lawn tennis court tam tak mai om phei ro mai ne ti chuan a stadium lu na gate bul chu kan han thleng phaya zirlain lo tam ngang mai a lu an lo phal mai lawa kan teachers ten hei an han zot kual vela an han dila ti chuan rei lo te lu min phal saka chung kan han lut thei ta a kan lom hle mai chuan a chung kan han luta sport an lo nei mop maya in tlan siak tur ten lo oma chuti lai kara kaini reilote hun reilote min pe ka wangin thla te kan han lakwal ngal vata security te po police te po an han oma kan bulvela amaro chu min hre thiama hemi field lo tur shimakal kan ni awang khan min lo hre thiam em maya e chuan no pang te po field vela chuan kan han
tual kan han chai vela fil te pon nuam hle maya group thalak te kan han nei a chuan kan lim tlang hle mai ti chuan Jawaharlal Nehru Stadium atang chuan a thlang lok mai a hian golf an khelna hun golf course a oma chulai hun tlo tur chuan kan chuk khale ta ani helai hun hi azaw em maya golf khel hi an ve deuh renga Shillong tlo to te le kal to te tan chuan tlo lo dona ui tur hun nuam tak mai ani tin family ang te kal te hi tlo tu te in deuh reng boka tlai lampang dar hi nu lama hian mi an tam thei em ani kaini kan kal hun hi chhun lampang ni sat wang lai tak ani chuti chungpa chuan hei tlo tu hin ve renga hun hi nuam em maya mi tlo lo na lai mi tlem na lai kan han changa kan han kal zel ani kaini chuan chung group thalak te kan han la ano pangge pan hun nuam an ti kan lim tlang le bokani helai muna po hian ti chuan chanutlang her chuan golfling atang chuan Shillong Peak lam panturin ro manna kan siama kan tlan chho le ta Shillong Peak na lai hi Air Force hung chung ani wangin main gate a po an lo uluk hle maya engkim lut chuak an lo chin chia vek ani ti chuan kan hmalama motor te an tam boka nunglama kaini poka in line te chuan chumi lai chan thla te kan lo la kwal vel ani ti chuan Shillong Peak mun chu kan han lut phaya mun a lo nuam hle maya zaw chu azaw vak lo nanga Shillong khothlir na tur mun aduan ani wangin athang Shillong pharchang duai mai te chu mitin atakin kan han hmuwa hmuhnam kan ti kher mai helai Shillong Peak hi khwal zin tam takin mun lian lo ma sila camp mun hi zim hle ma sila tlo tuan tam hle reng thina achan chu Shillong khawpui han chuan na tur mun ram chang em mai ani wangin ke po chuan kan thlen chawa chuan binoculars na mun kan lon chho khatama semin lo tam wangin campus ti mai te ang area mun te la kwal turin kan kal chuk le ta hun ma vel kan la kwal ani kan no pang te po hei an lo in siam deuh sap sapa kha si dress in chei turin thuam thina kha ten la thin ni e zirlai than khata in thuam do ni hei an nal khop mai do na an nal ania kan zirlai te hi ra sa sarma ma po denga in thuam me do ni thuam do lo thuam do lo ma an nal don ma ge râm rồi anh thuốc về đó là mỏ là khi mà rồi tí khi thuốc về đó là phải ít thuốc về luôn tại hay còn câu phát tăng
Megalea hi tourism a hian sang le mai ani ti hi hriat theih na lai oma kan hun tlaw na tur hun reng reng kan han kal hian an hnam thil ang chi tourist tena an leidu ang tur chi te hi an lo da zel maya ti chuan bazar ang reng hi an lo siam zel mai ni chuan kan hmu ang hian hei hnam thil zawrh na ang chi an culture thil lan theina ang chi te lai hun vela hian zur kola chu chu tourist an hlut em mai ani ya thiam zo mi tam ta an om si mi te mudana trom kai lo ber kai te lul hi lalpa kallu shia ki thi kanova a liame ka hausak wanga min shuai ni la kai ya hausa mi tam ta an omme ka shiat wanga min thang tur ni la kai ya shiat na chuan tur nei an tam si mi te mudana from kai lo ber kai te lul hi isu kallu shia ki thi kanova liame I không ai na tuy ang luang a thum bere chu tui chu cây lệ các chhung te song po min cha Shillong Peak hi zau vak lova a hmun te hi azim a han fan tham em lo wangin thla te kan han la deuh zung bo kan han kal kual ve a telescope hung ten silong kan han thira ti chuan chhum te ron zin ta ka wangin le PB lama te bazar kan du wangin chan tlang hera chuan latlai lutuk lo ma sila hozai kan rel ta ani Shillong a hian han tlaw tur hmun hma nuam tak tak mai hi atam om ve deuh nuala tam ang renga Lady Hyder Park Shillong te hmun hma hi nuam em mai a khawpui chhung a om ani hmun hma vel ti hian phul om champut mai Shillong om te chuan tlaw ngei thin ani tin Wars Lake ani hei pawh hi PB han thlen dawn ah khuan a awm hmun khuan nuam em mai bawk ani a park chhung vel a nuam tin Sunday phei hi chuan concert ang reng te le thil tih reng reng hi lai hmunah hian an tin sa thin bawk ani tin Roman Catholic hmun ti taka cathedral lian tak mai kawngpui sirah hian om luah mai ni hei pawh hi fan tham nei ani tin Don Bosco Museum te lian Tran Museum te hi tlaw tham a awm tin Air Force Museum Notice Air Force hmun ti taka Air Force Museum lian tak mai awm bawk ani tin PB Police Bazaar kan ti fo thin kha hei hi ani bawk ani tin Shillong hi a night view hrim hi a hmuh nam hrim pawar an nga barapani khuap tling lung mai chumi tang pawar an siam chuak thin ani